ole ngai thatu te chibai le ve kule chung kha chu tlang chip sang taka chang hian angel pani hian khopui pakhat hi an lo clear don me ka chu khopui chunga cheng ke chu engang mi nge an ni ti le zirtir na pe ngai te an umem ti fin fia turin chu khopui chunga chuan an juk lu ta ni van tir ko pakhat jok chuan khopui chunga an kal mek lai chuan van tir ko dang hne na chuan he khwami te he chu mi thatak ani ing ka ring ani chu wang chuan zirtir na pe ngai po an uming ka ring lo ti in an soya chutia an ti ti mul lai chuan an ma chu na chang zur na dora ajuar tu ni om tak mai lo mu thulai mek chu an wa muta a chu pa chu engang mi nge ni fia an du ta a abula chuan van tir ko pakhat jok chu avakal ta a chang tur neitu tui taka lo mu hil bor chu avakai tho ta ni chang tur neitu chu phangdeu tak chung chuan aron meng chuak ve ta a angel chuan anena chuan engthil nge zura ti in a han zo ta chang tur neitu chuan van ne na thlen tu chang ka zuar ni chang tina hian a chunga lekha them a zela chuta chuan eng ang van ne nange in don ti chu alo in ziak do na ni ti in alo shila angel chuan ani le chutiang ang chu atak takin a thleng thinim ti in alo zot le wata chang dor ne tu chuan chan mai ngai na a she talawa angel chuan atak takin a thleng thinim ti in a han zot non le ta a chang dor ne tu chuan engi mo chang chuan a thleng dik nge in ka ring chu ilei ve phot lo chuan i she thei dun hle nem ati a chang dor ne tu in chutia zoi nuwa chuan angel chuan akal san le ta ni angel pakhat jok bulawa thlen chuan angel chuan iwa kalna chin nge chan chin ti in alo zota angel chuan chang zwar tu chuan van ne na thlen tu changa zur thu alo sui ani ati a angel pakhat jok chuan enge chu diklo na uma ti in alo zota chang zwar tu ne na wakal jok angel chuan eng dikla in nge an diklo ti thu ka sui reng a alo ti vele a pakhat jok chuan ane chuan eng ting nge ni jel ati a chang zwar tu ne na wakal angel jok chuan lamnga kila lo clear zel photang thilom zel dan tur chu alo lang mai do na lom ati a ti chuan chulai hmona tang chuan ankal chon le tari ni chumi tu jinga bo chuan vane na chang zwar tu philipa chuan nidang ang bukin a chang dor chu aron hong le ta a vane na chang lo le ro vane na chang ka zwar ania ti in a aw lo lawa chumi ni tang chuan anon chu thlak dang lam vekin aum don ani ti ala shilo reng ani dora hon nu reivak lawa chuan papakhat hi man mo em alo thlanin philipa dora chuan arun kalta a philip i changka le chunga le kha inzia ka khan rohlu tam tak mai ka chhar tu thu ainzia ka chu tak takin alo thleng ta chin tukina khan bel rang ka chaka khat ka charani ti in hlim takin aron soya mei che pakhat hi man mo tak aron tlan veli in philipa hne na chuan i chang chunga le kha inzia ka khan ka pasal tur mi that tak ka ton tur thu ainzia ka chu tak takin kanuna lo thleng ta ni ti in hlim takin aron soi vele boka chu ti lai chuan papakhat hi man mo tak aron tlan veli in philipa hne na chuan philip nang hi angele ni hi lo mo i thil soi de kha atak takin a thleng ta chin tuna chuan kale le chu ama ang che in alo chale to ni ti in hlim takin aron soi vele teng tum mai ni philipa chuan makati em a engtin mo tak takim ni alo ti a midang te po chu lo kal bel vele zelin philipa hne na chuan a chang van ne na thlen tu chuan an chunga thil thatak mai a thlen tir thu chu an ron soi le zelani philipa dorbula chuan mi tam tak mai lo pung khomin philipa chu na sa takin an choi moi ta a lom thu an shil mol boka
Philip chuan makati awang chuan soimai turpo ashelawa hi tak takani tin emoni don le engtin hetiang hi thlen the ti in angai tua chu thil thleng palve mai anga alanga ya ma che chumi tu ka po chuan dora hon nu rei wak lawa chuan mi engemaw za chu adora chuan local le in avane na chang chuan an nuna vane na alo thlen tir tak thu an ron soi le ta zelani Philip avane na changin an nuna vane na alo thlen tir tak thu chu mi te chuan midang hne na pu sei chong vele zelin tuk tin mai chuan Philip adur bula chuan avane na chang le tum chu mi tam tak mai an lo pung khom ta sia maya dire lo te nuwa chuan Philip avane na chang chu an la ram chunga mai chopu ni lovin an thenom la rama thleng po chuan ram kang ang main adar chak ta hle mai ani pe para aman athil zia chang chunga ada mi te nuna ataka lo thleng zel mai chu ajiak tu Philip ange po chuan makati ema atira kha chuan thil thleng pal mai anga khan angaya ma che tu na chuan mal som na ro pui tak dong anga ai ngai ve to ni amero chu tiang thil anuna thleng awang chuan Philip chuan chapo na le duam na ril ru alo nei chan ta a changman chu ati changa mi tin tlema chung tal niam tura an dil chang ti po chuan chete dal po in a niam phal to reng lavani tu kha chu mi panau pang re the mel tak mai hi Philip ador bula chuan alo kala Philip ne na chuan kapu he ko par poisa te chau mai hi kaneya I chang hi kai ve chak lu tu ka khongai takin min lo le tir ve sham ro ti in aron ngen ta ma se Philip chuan kalbo ngal wa ro rang ka chak poisa thir inei huna ka chang le tur chuan ilokal le jok do nia alo tia chang chu alo pe phal tlat lo mai ni chumin huwa chuan ni kha chu Philip adora chuan sipai pakhat hi alo kala ane na chuan lalina kal tura asum thu aron soita Philip chuan makati ema lalina kal turin min kovamo alo tia sipai chuan o lal chuan amodu che ni chuan Ivane na changkha atui the ang berin siamla laltan chuan iloken sakdonia atia Philip chuan ole te riang mai kalokal nge yang alo ti vata aphur to ema lalmewin lalina achangwanga akautamai chu makati in ain chuang le mai ni ti chuan Philip chuan ador chu akhara laltan chuan changtui tak mai chu asiam ta changchunga chuan ama zia le khathem chu ada boka ti chuan lalina kal tur chuan akal chuak ta ni lal in lampana akal mek lai chuan kalkonga chuan putar pakhat chauhmel em mai hi amuta chu putar chu thingkung hnuaya hian lo thu in ahmel te chu adang ema nurei tak cho lavin aum to ni ti chu han en reng po chuan asia the ngalani chu putar chuan Philip alo mu vele chuan boya khongai takin min rampui ti alo tia Philip chuan enge ni soyom zia chu engtin nge ka champu yang che alo ti wata chu putar chuan ke hi sa khurong bol tu pui thiam kani ke ma e tur jong tur po in chakna reng ka nei to lawani chu wang chuan ka jila cham ema khongai takin e tur le ma jong tal min lo be the ngem alo ti Philip chuan e tur eng ma pek tur che ka nei lawani ti in alo chang deuh maka putar chuan ani mu ma che engtin nge chang ur thar rim tui tak mai ka sia the jok alo ti Philip chuan ni kabom chunga hian chang ur thar tui tak chu ka keng nge alom ma che he chu lalta turani chu wangin ka pechen theilo che ni atia chu putar khongai thlak tak mai chuan ma che boya ka jila cham tu mai khongai takin e tur ken chu tlema jong tal min pechen ve sha mai ta che ti in alongin don le ta Philip chuan ateu lo mai a theilo ti in ka sil to che kha ishelawim mani le
min ti khot lai rei to ma ni lal mu wat ka ngai chu wangin ka kalsan mayang che ta hian lau ngak la rei wak lawa nangma champui thei tu tur che mi tui mo an lo kan mai the chin tia soin chu putar khongai thak tak mai chu akal san ta dai mai ni lal ina thlen chuan lal ina na thok tu te chuan chatakin an lo dong songa Philippa lalin chunga han pen lu chuan lal in chu ro puya ti in amoy ti ema abang vel te chu rang ka chaka chei moi ani a lunglu te le thil chi sang moi tak tak mai in furniture vel te po chu chei moi ani boka chu tiang lal in ro pui le moi maya lal a han cheng thei bik chu van ne ti in a ot ta hle mai ani lalin Philippa lo mu vele chuan ama chu that tak alo dong sungin van ne na chang chu alo ken sakle saklo alo zot nga la Philippa chuan lal ber van ne na chang chu itan bik liao uluk takin ka siama lom hele kalau ken chu hanin ta che ti pa chuan boma ada chang chu ain tir ta a la chuan a chang kha chu ke chuan ke chak velem lawa ma se a chunga mi ka chunga van ne na lo thleng tur chu ria ve ka cha ka ni alo ti a Philippa chuan o le lal ber chang chung chu han en chin ta che tia soin lal ne na chuan a chang ken sak te chu awa peta a lal chuan pakhat chu alo la a chang chu a han phela a chunga paper chu la in a han chiar ta a hlim ta em maya changdang po chu la le zelin a chunga paper ami a chunga van ne na lo thleng tur lo in jiang te chu lim tak le phur in a chiar ta zelani lal chuan Philippa ne na chuan tlangwal irem sia in ifing reu hle mai heng chang chunga le kha a thilin jia kang te hi atak takin alo thlingang ti hi ka ring hlel mi alawani amai ro chu tiangang chu ni lawa lekha in jia kang te hi kanuna ataka thleng lawani vai ro chuan khoilai muna nge ka ron zon thon che ka se sa ve kanya o atia Philippa chu lo hlau thong ema lal chu nui ta hok khoka ka fiam thu mai alum chu wang chuan rilu hadam takin omro khai atia mi tin na chuan he tlangwal Philippa ne na hian alo manatan rang ka chakle lunglu tam tak lo piang chu chuan a in lama hon ma in e tur tui nai tak mai lo bua chei sak bokang chu atita a Philippa ne na chuan lom thu a soinon le boka ti chuan lal thu pe kang chuan Philippa ne na chuan rang ka chakle lunglu tam tak mai chu lo manatan an ron peta a chumin nuwa chuan e tur tui nai tak mai lal ina e siam tu ten an siam thar sar mai chu Philippa tan chuan an ron chhop ta bokani a in a thlen le nuwa po chuan Philippa chuan lal in ringot mai chu alangai twa chun zom chara lal din huna din ve chu a chak ta em maya zana lo ni a khuma a han mut nuwa po chuan thil dang reng angai twa na chuan ala the chuang lawa lal ni ve a lal in ro pui em maya chena thu ne na ro pui tak mai nei ve chu a chak ta em maya hun enge mo chen angai twa nuwa chuan thil enge mo ni ngai twa chua anei ta a thu chuak lol maya ke ma tan nge van ne na ka jak ve do na ni enga tinge hemi chung chang hi a ma pon kalau ngai twa chua mi alo le ti in angai twa ta lala ani ni chuan changzuar tua a chan le angai tho don lawa chu ba ka hausak na in aron zui ngal bokanga thil ti theile ro pui tak mai ani don bokani ti te a han ngai twa chuan a phur ema chu wang chuan jing kho war hun po a ngak thei to lawa kuma chang chuan thau chuakin chaukalama amma ta na vani na jak tur le changte urdur chuan akal ta ni ti chuan ama dan chuan changchu uluk emin a han urta a urzo nuwa chuan lekha chuan khovela mi ro pui le thil ti thei ber ilani don ani ti hi aziaka chu uluk takin changchunga chuan ada lu ta ni atana vani na changa chiam chu ape felman chia tia chuan mi tu emo in akongka chu aron kek ta
tunge mani don le tu nang hun huna kong ka ten ron ke tak mai le tia phun nuwa chung chuan kong ka lam chu awa pan ta a kong ka han hon chuan kong khar bula chuan kuddo plate keng hi alo dinga Philipa chuan nyelom lo tak maya chupa chu lo en chungin eng thil ngei du alo ti deuh muka chu kuddo chuan karila cham lu tuka khongai takin e turmin pe theyem alo tia chutia anlo imbiak velai chuan Philipa chauka tuk vera tang chuan saju tereute mai hi lovak lutin Philipa na amata na siam vani na chhang ada na dokan chunga chuan aron wak chauta a Chhang chu e tanghal miala Chhang chu engemaw chinai hnuwa chuan a chunga paper chu arun langta a chu saju chuan chiar thiam lem lo ma se chu lekha thilin jak chu a en tarenga chu da chuan le thilmak tak mai lo thlingin chu saju tereute mai chu arun thang lian ta wak maya Philipa in chung tele abang vel zong te chu arun ton che zauta a Philipa chuan thil thleng chu a sha lawa wang chuan amang angin a hlau thong em a nilo eng thil nge lo thleng ta hi ti in a che teng tung maya pon lama po chuan sajulian em mai an lo mo chuan mi te chu hlavin an tlan china samaya chu la rampung pui maya chuan chu sajulian em mai chuan boina li har satna namen lo mai chu aron thlen tir ta ni Philipa po chuan makti in chu sajulian tak mai chu alo thlir ve renga eng thil nge mo lo thleng ta hi le eng tin nge hetiang he ni the ti in angai tuan neu nyawa chu da chuan lekha ama wane na turata na azia khovela mi jo puile thil ti theiber ini dona ni tia azia chu angai tua chuak ta a chu lekha chu ama ni lovin saju chuan alo chiar ma saju ka ni ti a she thiam ta a poyati em a ma se in chir hle ma se tuna chuan eng ma siam that thei ani to lawa thil thleng turang chu alo thleng zau vek man to ni sajulian le rapum em mai chuan khuwa chu fangkwal velin mi chen na in te chu ati chia sak ta hluma chumi nuwa chuan lal in lampanin akal le ta chuta akal zong te chuan le te chu ahing dur thei hiala mi te chuan an hlau awang chuan an tlan che dur maya Philipa ina lokal kuddo khan Philipa hena chuan heng thil zong hi nang ma wang veka thlengani hi atita a Philipa chuan engtin mo ti pa chuan chu pa chu han ena ma se magdeu main a en renglai chuan chu kuddo chu ram hnuaya e tu lo dil tu putara khan arun changta a Philipa chuan makati em a chu putar chuan Philipa hena chuan I duham na le nangma ma isial na in heng chia na zong hi alo thlen tir ta ni hi I duham na in imita ti delani Mr. Philip I thil ti wanga he khuan thil thleng zong ti hi han en be ma ti thil pek ro pui chung chuang tak mai I dunga he I thil pek don hi mi te that na tan I mang thei reng ani ma se chu tianga dan chuan nelovin nangma hluk nan le nangma that na tur tan chawa man I tuma chu wangin I mai sial awang le duam na ai ilo kha ta ka wangin thil thalo tak mai alo thlen pha ta ni hi atita a Philipa chuan khongai takin mingai dam ru apoi ka van ti takem poi ka ti tak zitani khongai takin heng hi top tir sham te tuna jang chuan taima takin na ka thukanga ka duamin ka ma ka chial le to ngai lawang ma che tuna thil thleng me khi chu khongai takin top tir sham ro ti in angin tamul mola putar te chuan ma che engwangin ngei thu soi chu ka oi ngo danga alo tia Philipa chuan han en la ka khove zong ti chia tin au me ka ni hi he sa zu hlom tak mai hi ti to wat anilawani chuan kan la ram mai chau po hi nilawin khovel pum pui mai hi ti chia tin aum vek mai to na chin chuti angani chuan duam na tur po aum to lawanga ke ma hi rawrel tu le thil ti thei tak kani na chan tur po aum to don bok lawani atita a chuputar te chuan Philipa chu anui varvara ole achae ani chuan
hun kal tua khan let liang o atia an mani chu chum dum cha tak mai chuan ron khui in chumi chu alo gian le nuwa chuan Philipa chu a chang dura khan alo le reng tua alo mu hil me ka abula chuan ama a adura lokal tu vantir kau thau khalo ka le in harte tlangwal idura hian engthil nge zura ti in ama ang chia khan arun zot le ta a Philipa chuan chan mai ngai na ashelawa vantir kau chuan kan soinon le nge idura hian eng change zura ti in azot non le ta a Philipa chu a han hoi chuaka eheu kan dura kalo le reng tu ni hi atia vantir kau chuan chibaile idura hian engthil nge zur ka zo che ni atele ta a Philipa chuan vane na chang ka zuara achunga khan le khathem umin chuta injia ka ngapiang chu I chunga thleng tur I vane na tur chu ani do na ni ti in alo shila vantir kau chuan ani mo avan ro pui don ve ani le chungthil chu atak takin a thleng nge angem ti in azota Philipa chuan a chan mai lawa wangin vantir kau chuan azo na ngai chu azo non le ta a chuta chuan Philipa chuan athil ti wanga chia na dang a hlen tu lo na turin chu pa hlena chuan thudik tak chau chu soi adota a vane na hlen tu tia ka soi na chan chu inti hlim na mai mai ni lom achunga ka thil ja kang hi atak takin a thleng khering ka ring lawa ma che chang ero hi chu atui tak zidani ti ka soi ngam sakani atita a vantir kau chuan ani chuan pakhat chu kalo le ve nge atia Philipa chuan chang chu apita a vantir kau chuan chang chu a han phela achunga le khathem chu la in achiar ta a eheu lekha hian thileng kim hi a thavel ve kani ti alo in ja kani hi atia Philipa hena chuan lom thu soin du sakna te a hlana akal santa a avantir kau pui bula chuan wakal veli in ole tuna chuan helai mun chu kangkal san thei ta e khovel mun dang ifang kwa liang miang atia an pani chuan khovel mun dang po mun thajo ka chiam turin an kal le ta ni chutatang chuan Philipa chuan taimatak le a thei top chhoin na athok tan ta a chang siam na chu ala thok chun zom je la adora chuan a chang siam sa de chu ala zuar zel boka tuna chuan alo hlotlingin alo hausa to hle a ma che alo hausa ta nuwa po chuan mi duham le mani masial ta kha ani le to ngai lawa mere theite akhunga in athil phal to em bokani ole ngai thatu te in zawai chunga lom thu ka chuile e tuna chuan pathian thu thiang hlim ilonga thlang u thu fing te bung thum na changa na chang hian kan chiarange I thin lung zong zong in lalpa ringla nangma sia na in ngachu I kong zong zonga ama shi rengla I kong te chu ako mu ze lang che ma ni ngayin in tifing su la lalpa chu chi la chual kal san ro ilayatan risil na ani anga iru atan thling ani ang ke mani sia dan le kan du dan po ni lawin lalpan ama chau ring turin min du ni